tui Hnuai Nula kan chen na khuvel Hnuai tui fin ria zau tak Hnuai ya ram nuam tak mai tui Hnuai mi te chen na awma tui fin ria thuk em Hnuai ya an ni a khovela thing lian le sang pui hi zom khom ta vek ila chu po chuan an chen na ram chu a zukhol phang lawang tui Hnuai mi te hi an lulam mihring an kong Hnuai lam chu sanga ang chia an ni thung an rama chuan pangpar te an ching ve a hna chu adum pol a par chu a sen ani an lal in te chu tui kep lunglua sak vek an ni a atlesut thei ani an lal chuan fanu hlir pasari ania anupui chu a thito a anu Peter ho chuan an oma lal in bula dil zau taka chuan tuyan chenga in ti hlim na te in zai siak na te an nei thina lal fanu no pang ber chu zai thiam bera thlan ani a an mel tha em veka an sam te chu rangkachak angat le set vek an ni a an kong hi avasiau vek ani wante an mani polin an siama an huana chuan ni le thla ang te hi pangbar an phun biala ran nung dang sanga ang te po an siama sawa te chu mungai heklo sanga lengvel hi an mu zin ber ani a chote an lo pathina lalfanu no pangber chuan lalfa palim lunga siam tuifin riat monga lotla achar chu a huana chuan ada a pangpar a hualtira ador le thin ani tui a phone lo lai hian ni alo lang sen te hi a mu ve thina thlabial eng pup te po a mu thina achang chuan ram chuak mi te seki an ham rik thin te chu a shephak thin ani lalfanu hi kumtina piang in chang jing tak an ni a an danin kum sompanga an tlin chuan kan chen na khavel en tura reilote an lo chwa phalsak an ni lalfanu upaber chu kum sompanga alo tlin chuan khavel en a local chuak turin lal Peter chuan a cheita a lal lukhum lunglu a cheimoi a khum tira a kong hren chu tui kep lunglua thur sompani a siam ani a awai thlasung meya a cheizo chuan tuifin riat mong atangin aron chuak chhota a tuifin riat kam luipui atangin khovela aron thlir theina turin akal chuak ta a jing ni chualai tak ani a luikam phaizol hring dup chunga ran rual tladwa dwa tele thingkung hring dupa sawa sham no te chu aron mu a moi ati em meya luikama biak inadar buakri tele tong trai turakal te chu a mu a ram hring moi takle thingza hring dup mei te chu a thlir ning theilawa an chen ne lam tuifin riat monga akil le ta a anau te ho chuan a thil mu hre in an lo bor luya ate ber phei chuan angai thlaning theilawa akum le a adot tu chu a han kal le a tlainit la hermoi em mei a han mu a adot le tu chu zana a han chuaka electric eng sup te rc te a han mu a amilai ber a han kaltum chuan chhun ni satlai tak ani a apia loka no pang lian deuh rual khathi tuya cheng turin luikama anding khoma ani chu a in ti huang taw ve dewa avapan phei ruaka an uidum liam pui hruai chuan alo bo tawak waka a hlawa atlang chehong ta a anau te hna chuan mihring an ti te chu ka hmu a keimani angin an monglam sanga ani ve lova ke pahni an neya keimani ang bokin tuya po an cheng ve theya an kianga wakal katuma thildum liam pui hi alo sham waka ka hlawa kalo tlan cheta ani ati a an u naw paruk chuan khovel chu an muthewa sawa te chu sanga an timeya sawa an hmungai si lova sanga te chu an ran vulve ang thovin chote an pe thin ani ano pangber kal ahun ve ta a lal Peter chuan a chei ve le ta a ani la chuan kapi heng tu kuplung kong hren hi zong arit lutuk me ka hreng tam peilo atitlata sompani hi puitling ani na chinchiana ani a khovela alo kallai chuan zan thla alo eng put meya a han thlir vel thina moi ati kher me apia loka longlian a in thlung ruang mei boka longlian chunga chu
mi te chu lim in an zaya an lama tlangwal mel thado me alaya mi chu chibei an buk supa an lel fapa ani nge a ringa a pian champhak an lo mani vapan nai turin akal ngai shet lel fapa chu avam chiang ta a huan siama lung milim ning khan in ang hle in a hria a chuti lai chuang kol aron phezor zora khopui aridur dura trek atla thuai a thlipui alo thokta a tui hnuai mi te tan chuan hlo tur om ve heklo longa chuang te chu mang angin an phili boi zota a long thlunna an phela long chu an khalta a ma se tui phone an sata si a long chu akhu ta hlupa an long chu a cheta a tuya an tlat ta hloma tui hnuai nula chuan tuya an tlak chuan kan omna hmun an lo tleng ve mei don a lom ril ru deuh in alo ti a ma se a han ngai tua chian le chuan an omna an lo thlen chuan an thi don si a lel fapa emo tu emotel chu chan chuanga in a heta a tui phone na satak chu a hleuh pheita a mi pakhat tuya lo lang zok chu aman beta khumwal lama a hleuh puita a khumwala lungpui chunga amutira jingkhwa alo war chuan a han en chianga lel fapa nge mei kha alo ni a chuti lai chuan a pia abiak indar a rival vala in atang chuan nula rual an ron chuaka tuifin ria kamlam an ron pana tui hnuai nula chu lungpui phena abi ruwata nula ron thlengma saber chuan lel fapa lo mule teng chu a ron hmute si a min ron pui ru kan lel fapa ani hi ti in aw ta chu la a thian te chu an ron tlan khoma in lampanin an zon ta deya tui hnuai nula chu beidong in an omna lama akile ta ani a u naw te chuan khowela enge a han hmu ti in an lo bor leya a chang du der si lo lel fapa amu atang chuan aril ru chu anangoi to mai ani api hne na chuan khovel chanchin azot terngota api chuan khovel chu yan mu angin kan chung lama oma mishing an chenga anni chuan ke pani an neya ma se ke ni angin an dam rei velo kumza tampo an tamlo ma se an soidan chuan mishing te hian tharau an neya an thi hnuwa po an chung lama khovel danga an kal le ti in an seilom ati a tui hnuai lel fanu chuang kapi mishing ni na tharau nei ve ka chak ati tangoi meya api chuan chu tiang lam reng ngei to su mishing te ai chuan kan van nei zok asin ke ni tui hnuai mi te chu kum zathum kan dam thei ania kan thi vele tui puana kan changle meya zan ina po nilhovin in zai siak in nei le dong kha azai thiam ber in lom ni in siam thuai la in zai siak na chuan tel veang che ati a tui hnuai lel fanu chu a thian te zinga po chuan a lim thei to lo a thian te zinga pakhat chu aril ru shom chan chu a hril terungota lel fapa tuitla a chan chhuwa thu le mule a chak thu a hrila a thian nu chuan a thian te a hril chhuanga a u te po chuan an lo hreve ta a a thian theng khat te chuan lel fapa chena in po an lo hria a tlai tin hian lel fapa in vela chuan an han kal chuak fo thina ma se lel fapa chu an mongai si lo tui hnuai nula chuan mishinga chan a chak na chu a zwal tula a pia lam hlataka doi thiam pitar chuan mishinga a chan tir thei ani ti a heta a doi thiam pitar omna lam pan tur chuan a in siam ta a liver zau takal tlang angaya a hlo om hle a nimna mi zel betlat thei te ran nung wangwat anga fan wak thei mi man betlat thei te kal tlang angaya film khur takin asam se tak chuan atak sa azel tata har sat takin doi thiam pitar om chu atleng ta a doi thiam pitar chuan nap khon lian pui hi amal chunga alo choya abula utrok alo boka tui hnuai lel fanu alo mu vele chuan ilo kal chan ka shavek lel fapa ingai zonga mishinga chan idu a min ron pan ani ti ro ma se aman I choi angai don sin alo ti zau a tui hnuai lel fanu chuan aman chu engzat nge I cherang le alo ti a doi thiam pitar chuan izai moi tak I o rimoi lutuk lo chuana I lei kha min pela ato kang ati a lel fanu chuan kali ka pek che chuang ka tong thei don si lawa lel fapa chu ka pe thei don chuang si lawa lungai takin alo ti a
doi thiam Peter chuan email a thatho alom email thatna le imit meng khan lelfapa chu itilom thei thowang atitlet meya tui hnuai lelfanu chuan a onal em mei lo riek chua a tong thei na lei chu doi thiam Peter chu a peta a tong thei lo alo nita doi thiam Peter chuan saido khat dam doi chu a peta a heng dam doi hi I in vele I taksa chu chemte awi angin alo na anga isanga taksa kha alip thavek anga mishing angin ke pani inei to anga ma se lei ira chuan mishing ra angin ana ang lelfapa in nupuya alo nei du che chuan anupui ini rual in tharau inei ve nga langa nupuya anei du lo che a midang anei chuan anupui nei ni tu khovar ma in ithiang atittamia a ama bok chuan ilo kalkonga he saido nen hi chuan engma hlo om ito lawang atile a tui hnuai nula chu in lampanin a hota a akal lama ran nung le thil lo om tak tak amu te khan saido aken an lo mu chuan an nei po an ron nei ngam to lo an in a thlen chuan a u te ho chu an lo mu hil vek to a an huana pangpar te chu alo khoma a u te mut na sira chuan an ming kimin ada thlia a u te ho chu a thlir ngoya kumkwa atan akal san don ta ani tui hnuai nula te chu an mi tui tlave thei heklo lung len le lung chazet chuan an in chu a chua santa ani khovel a han thlen lai chuan ni a chuak don to a lelfapa in bul loka lungpui chunga chuan a thu a doi thiam Peter doi bur chu a honga a in ta a Peter soilok ange in ataksa chu chemtia wi angmein anat zor meya akong hnuai lam sanga chu alip thlapuka mishing ke pahni alo nei ta ani lei a han rap china meiling ra ang main alo na tasia ake chu tuya acha taringota chuti lai chuan lelfapa chu alo tho ve ta a tuya cheng tura local chuan tui hnuai nula mel tha em mei sarua ka lo om chu amuta a in chunga a hruai luta achia lo te akawa silfen nal tak in an thuam ta a lelfapa chuan abemol mola ma se atong thei to silo imela chu athasi a ka kalna apianga hruai angche ma se meichia in si a mipa in thuamna a in thuam ve angai don ani hi ati a aramwana te a hruai zela lei ara chuan meiling ra ang in anasi a ma se atwa shama lelfapa po chuan angai na takzet to a aramwania te a hruai zela lei ara chuan meiling ra ang in anasi a ma se atwa shama lelfapa po chuan angai na takzet to a ka tong theilo char te hi nupuya nei ka du zo ka sin ma se ka pa in tuya katla min char tu nala kha nei turi min lo wal sak to sia atinau nawa tui hnuai lelfanu chuan tuya itla chara chan chok tu chekha ke ma ka ni alom ti adua atong thei silo ariru ashom ngoya atwar taringot maya tlai tin au te ho chu an lo langa lo ho le vat turin an ron kova ma se a ho le thei to silo api le apa kum tam tak khovela lo dak chuak to lo po la lukhum khumin an lo lang ve lol mei ani ma se mishing ani to a kir thei to silo hun alo kal zela lelfapa po inupui anei don ta lelfapa nupui nei ni tu ni chua rualin ani po chu athi ve don ta ani a u te ho chu asam tan bul vekin an lo lang le ta a doi thiam Peter in kan rakang chak sampo kan vai in min le bul sak vek to hei chemte min pek hi lala lelfapa thin huna vitla atisen chuan ike kha bol vekla tui hnuai mi iron le thei don ani chu man moro atlai ma in chewatang che antita a anpil bo le ta a lelfapa chuan nupui anei ta a tui hnuai lelfanu chu abula akal zela ahun to panai to ti a hrerenga zana te chuan molomna a athei to pin alama azai thei to silo atuk jing ni chhanga chu athi hun anita mopa le mo nu longa chuan inkwa rialin almuduna tui hnuai lelfanu chuan anmudun chu athlir ngoya a chemte chu han ena lelfapa amang em chu athat thei thlot lo chemte chu tuifin ria ta chon avom thla a tisen alwang phei ngal zui meya ake te chu longsira thu chung chuan tuya achia a thi alo chuaka tuifin ria ta chuan atla thlata riai reya ma se athita hau si lo
ataksa chu han koya aladang lam chuang lo achung lama chuan tong ri sup sup hi a hria chung lam boruak chu a han thlir chowa boruak a chuan mi an lo thlok sup sup hi a muta a kan hena lo thlok chho ve ro boruak mi kan nia van ko pui kan pan me kani tual tha idu lova itan a shom tur po poisa lova mi nun na la du lova tur I thlang zo kha kan mu vek alom kan zinga telve itlak ani kan ron pan che ani an ron ti a tui hnai lel fanu chu boruaka a thlok chho ve ta a lel fa pa lo har chuan a zong sa hle meya a mu zo to si lo ani thung chu mihring anga tharau nein boruaka a thian te zuin van ko pui lam apan ta thung ani atok le ta